ngay với nạ Khawlailung High School agan kala hi headmaster room ania kapuzon hi headmaster in naktu ka pension dona here ring na ta ngan da thabe du reng renga hi office of the headmaster government high school Khawlailung an mota chu learn to serve poi mo khop mai vai lo chat lo zia te pon lo in zir tira hetlai hi headmaster room ber chu ni ta ni chuan a hong tu hi DDO ser chi pani sang ni som ni pathuma hon na ni ani kum ma sa mai kha at sak te hi thaim lo en ta ula hetlai kan kal zelanga hetlai hi staff room ni he in siang hian a hmun chu nam hmel khom me hei lo in kal vek to kan hon buai tir to lo mai anga kam building chu tar de olek to so lai son bathroom ni om tak pakhat lo ding ve ra na rain water ai uluk de nan harvest a poi mo khom mai he hi hetlai hi class 9 room ani mela career chart a hian class 10 nuwa science commerce arts humanities hrang zir thei dan career guidance ang deuh te pon lo tara school a chuan tui thiang hlim chau kan in thin ti te tui her phui lovin kalsan ngai lo ang chi zong te kha lo in ziak ve a lai kam an compound ania compound ban nuam khop mai students hi an tam lo a class 10 page so man king lo nin ka he tu na hian he tlama hian RMS en hoya 2012 khan puzira minister line alo hong ti en ziak boka tuan he tla hian rainwater an lo harvest le a so tlai mi so DNA room main te nge DNA room chniang reason comment lama tim hei taila compound nia compound an nuam an nei nuam ko maya hei mi pale me chezun na in ani a hetlai mi hi biru zuk in bathroom ania kan lut kher lo me ang tum lo deuh de kan va mu takin classroom hi in bi thadek dek teng hi class 10 room kha nia nom mel ko me student ni ron tam lo ti hriat the hai compound pon nuam khop me tlai hen la oma lai quarter lui bani cheto khom mai po pheu hoa chung hi chu la tha khop mai a chung ber la thati chun siam that chu har mi lawang lut lo mai nga hetla hian school herbal garden lo nei ve tlat mai ni implementation hi state medical plants board Mizoram in collaboration with Directorate of Education, School Education more. I use noya medicinal plants hrang and lo ching tu ra kan nga ya lu thlachin nga yen lo tek ve thlap me ya sunlu Indian gooseberry more Phyllanthus umbilica hi vitamin C ya sang em ani ama aya sang hi
fruits pakhat che oma chumi ti lawa chuan sunlu hi vitamin C a sang ber ani thei hrim hrim chuan hetah hian nge an lo chin le a thlai a hmuh tur a awm lo ve Anchiria gandhi roots mo Holomena aromatica Anchiri hi an la zo an ru zo thi ni hei ko sak lampang te hian an ron kalan du em mai dam doi an manga an ru zo ani erin om hetlai mi po hi mu tur om to lawa tlai kan en lenga mual ho lo ni le a nei mual ho thing chumo dang anchiri ti lo ka chu lo om vek ani saraka asoka scientific name dia dan dika chun hei capital tur ania a genus ming hi italica zia hi chu dika genus ming tir hi capital zia tur ania chun species ming hi chu capital ngai to lowa rule thur zung Revolvia serpentina rule thur zung mi so in a ming kan nei ti ka lo hrami lo hei hi ani ta amla lian wak lo man na tam em mai ni nge hei mi pa chak lo ang chi a hian aswagandha kan ti ten te po hian an mang thina ni Revolvia ho hi chuanga ta na thil tangkai lu tuk chu ni a tui lo Candelabras Cassia alata Cassia angustifolia chu ka hria medicinal plants to ne hei ro hi chu a species adang da de lega genus in hama se ka hret che lowa archangkom hi hei ku ngania kan thian nu timeang na kan veng om ve thin khan PhD atia ta chuan archangkom le cancer chungchang cancer dam doya aman thei dan chungchang ha PhD atia rei ve de lek do research paper de po kan lo en sak ve a cancer tan de khan lo tha em ani archangkom mi kan lo hria ta tan kha ani mai o me a hen nuam mai school hi chu lo nuam zel ani to sin min se to sin tam da school nuam da ni aizol school tot lut duk compound po nei mang lo ai chuan khu hutlai da khu volleyball court lo om le a thingthlang lam school chu mun rem thei se nuam ani ma se zirtir du de gain dai lo de lek thinem ti khani a an chokidar ni an he lo men kur mai chokidar man he no pangtan chun nuam don hle mai khati chin khani ro se